Jun ninga sangkha zako samruk pasari zing khovar donani khovel thim cha tak chu khlona ri vung le khopuiri ang maya thomring tak chuan aron thong ta thut maya davitale a thian ta chu an butna atangin an zuang tho ngal zuka an lu chung zona chuan Israel Air Force IAF fighter jet ta chu an thlok nai kher mai chung thlona ta chu tuipui lampanin an thlok liam zunga an kalna tur ero an hrechiang hle ani chu Egypt ramani Israel sipai ho tu te chuan nga zel chu thina an ngai to a an mel ma ten be le theilo khopa an ron chet ma in Israel te chuan an mel ma te chuan an ron be ma in chet lak masak an rel ta ani ti chuan khovel chanchina raldo na ro pui ber pol operation focus chu a in tranta sipai kempa chuan boruak atang hle a silai pok ri hriat tur la omlo ma se thlona ri ringot po chuan an thisen atilum to hle ani zing dariat arik meu chuan radio lama thulom em mai an ron puang ta a Israel thlona te chuan Egypt sipai thlona Air Force zong deuh tho chu an thlo swama in leya an ti siat sak vek ti aron puanga Egypt ral thom lian ber le thil ti thei ber chu darkar tlem te chungin noichimi anita chu thu an hrit rol chuan paratrooper kempa om te chu an audur dura ama zana an hlau thona te chu phurna in aron thlak ta thoka ma se paratrooper brigade 55 te tan hian mai hun anilo an ro manna masa a chuan sinai thaler lama thlona atanga zung thla a Egypt sipai te beitura rot anni an parachute te nen anin pe at to lain chanchin dang aron thleng le tatlat mai Israel ram chaklam Jordan ram nen na anin rina atangin thom aron omtan ta Israel Prime Minister Levi Eshkol chuan Jordan lal King Hussein chu indona a in rol lo turin ngen na le vau khan na thona ma se Egypt ramin Israel chu hlotling takin an be mek emo ti in Jordan chuan Jerusalem khopui thanglam West Jerusalem chu ralbe na half track le silai lian mangin aron kap tamiel miel maya sipai lian mota gar chuan anaute chu akau khom thuta naute u sinaya kan kaldon lo Jordanin min ron beya kan pan tur chu Jerusalem ani ti in thupe o takin aron au choka chu thu an hriat chuan David thinlung chu aphudup dup maya Jerusalem kumsang ni don juda mi puiten kalsana ramdanga anwa vaina a an lo tra pui thin an temple hlui omna khopui ngei mai chu chan him turin an kaldon ani hei chu kan thlarau lam indona po ani tele ti in yisjaka chuan silai mu aip teya thun molmol chungin aron phun chuak sapa bus le thira thuam motor half track ate chuan in no khomin manmo baklengin Jerusalem tlang lampan chuan an tlan chhota wanga tlang chip an thlen chhodon meu chuan silai mu pok ri in le adeng nging dot toa khopui chung an lu chuan thilpoi tak a thleng mek ti achiang hle Jordan ho thira thuam motor le sipai ta chuan UN palaite omna mun le khopui chung mun poimote an lo la man nual toa in chungsang atang te in sniper mangin Israel ta chu an ron kap fo reng bok David ate pol chu khopui thlang lama an chukthla a zanin ngeya chetlak ngal angai ti an hria kotthler indona hi indona chon arab thlak ber le aboi thlak ber pol ani a khoi hmuna nge melma an om ti hriat har em maya chonu hera chuan hmun him lama an biru hlama motor lian le in lian pui te phena an om thapa David chuan aril ru te in miremi angai to chuak zoka tuna hian engeya tiang a himangem Galilee lampo Syria lam atanga be an ve mek boka chu thu a hriat chuan aril ru a boi hle a asilai chu a hum het zual sawa kho alo thim ta mota garale ho tu dang te chuan ro manna thar an run siam zunga zan thim hnuaya ammunition hil tia an vua tlang te tak te chu lak ngei tur ani he tlang hi an lak lo chuan skopas tlanga tang mek an thian te an san him theidon lo ani an pu te chuan thu tak deuh tak hian zanin hian thisen along hnem don hle ani ma se Jerusalem hian min mamoa he khopui thiang lim hi kan kut atangin kan hlo nun le to turani lo an tia David ale yisaka te chu an in mela an lu an in buk khum tona hlona aom to lo an nam le an pathian khopui tan chuan thi huamin an theina zong an som khomani
zanlaya pela thla a eng rui mai silai pok ri aron ri thuta malam panin ti thupek chu voile khata aron ri chok ta thut mai David chu azong choka ammunition hil lampan chuan thile thi ti in an tlan pheita borok chu bom khu in a khata an sirvela chuan silai mu aron clear phei fo renga in donam bol dik tak chunga chuan an lutta zanthim cha tak chu me al le bom pok engin aron chhun eng zok zoka khopui ri dur dur ang main silai mu le ral thom len pui ta chu an in pel zut ani berto para trooper brigade 55 ta chuan malam an pan zela thina khur chunga an zuang lutta ani ber Jordan sipai te chu ammunition hil a an lo in kula lei chung trans thuk tak lain a hnoilam atanga in ring ran an lo muak ani chu lei thuk tak chunga chuan concrete mangin sipai tom himna bunkers tam tak an siam boka apan na kong chu a chhawin kongkhir tak atam hle a wire thir te chu alo in zam bor chuk bok David a chuan a hlau le hlau lo po a hresang to lo a thlok chu a boi noya ma se ataksa le a thlok ero raldo turin a in pe to hle training na a an lo zir to zong te chuan vui le khata na an ron thoka a uzi silai chu alex choka thirhling buk noi te chu sat chatin leikhur lampanin a thian tenen an bok phei roka melma te mun an va thlen chuan nai tak atanga in beina close quarters combat anti rap thlak le tok hir tak an ma chon tanta trends chunga chuan an zong thla a thim em awang le kong azim em awangin tunge an thian te ti le tunge melma hriat a har hle silai mu in pek na hun om to lo hand grenade te chu an the luta apokri in an beng atingong chui thei hialani silai mora chemte le kutlonga in noina athleng tariep riep mai thisen chuak thlan rim le silai pokrim te chu boroka ain chopol noka rap thlak takani David a phei chu a hmaile a thom hnowa thisenin aper nuala tu thisen nge ani po a hrelo a thian pa yezaka chu a hma loka awma huaisen takin a ho te chu a hruaya malama kal zel ro ti in autor tora ma se tlang pang pakhata Jordan sipai ho machine gun pakhat hian mun an lo so ngetlat maya silai mu aron kap chuak na sa in Israel sipai paruklai mai chu muna chuan an thi phani mason thei ani talo chu machine gun awang chuan chuata an buk thap maya andak chuak ngam lo yezaka chu a hmela thinrim na ron lang chuakin hetia kan omrang chuan kan thi pha vek don keiman kawa bayange ti in aip te tang chuan grenade pani aphora Davidan dan atum lai takin a thau thuta silai mu ron surkara chuan dar thalang ke tur ang maya rang hian chu bangkar lampan chuan atlan pheita thut mai Jordan sipai ta chuan an ron kap ngal zota ma se yezaka chuan thei top chu in grenade chu bangkar chung thimlaya chuan avam lut man rama grenade avam lu rol che chuan a om zona silai mu in aron deng dota atlungal noka ahnung loka bangkar lian pui chu apuak dura khol silai ri melma te silai ri chu are ta mak mai yezak tin David chu au tuara a thian patluk na lampan chuan atlan phei ngala chuata chuan yezaka chu alo murenga a oma chuan thisenin a bol nuang to David chuan man mu takin apom kanga thianpa tang ram ro kan chan him em angche ti in a o chu a khur dara yezaka chuan theilovin aron nui lui rama aka tang chuan thisen aron luang chok ngeya David ke chu ka kala hunta ma se Jerusalem chu langi ngeyang cheu aron ti troka atho aron ha tula voi khat athoko ka amit chu aching tariaya zalenna asol chho don mek lain he khovel hi achho santa David chu mi popuitling le sipai huaisen tor chel tak ni ma se a thian thaber aban phak ngei maya aboral tamai chu ator thim lo atap chok roya ma se indonarama train omzia anei thui lo hle thina in khongaina anei heklo silai ri chu alakian lo awangin David chu amitui a hrufai soka a thian pa silai chu in thinrim na le ramhmangai na tharnen malam panin azong chuk le ta ani chumi zan chuan Israel sipai te chu an hoisen na zong an som khoma silai mu azo hnuwa po an kut ngein an hmel ma te chu an in sual pui zuya Jordan sipai te po an ne big lo an ram nei sa hum hal tumin thei top an chhuwa ve boka jun ni ruk jing khowar don lama chuan ammunition hila thom chu azui ral tanta tlang chi pa chuan Israel sipai te chu an ding ta thapa kho alo war chuan an omna mun chu
shrem hun tual zol tia soi hil tur khopin alo rap thlak to ni translate ko thler tina chuan sipai thi nu ruang alet phunga Jordan sipai le Israel sipai thi sen chuan chutlang chho chu achia sen huamani Israel paratrooper 36 lai main an nunna an chana somko chuangin hliamna tak an tur bokani Jordan lampo mi somsari pakhat lai an thi ve bok chu hneina chu lomviu tur an ni lain an thianten an thi san nual awangin tuma an nui hlei theilo ni ron chuaka Jerusalem khopui hlui tlang chip te chu nisa chun aron chun eng tan ta mota gura chu asipai te zinga aron kalkola asipai te mai bal tak le chau tak ma se tlom du chuang lo te mel a mu chuan thei to pina fuya he tlanga hian Israel fa te hoisin na hi khovel chanchinin a theng hil let ongai lo turin in kuziakin in da ani tuna chuan Mount Scopus kan chan him ta ma se kan hna ala zolo kan hma loka son Jerusalem khopui chung Temple Mount auma winni ange hian kumsang ni chung kan lo nga chu aron thleng don ta ani atia David a chuan yes zakarong an ron zon chuak chu athlir zui vonga Galilee lama apa le miremi te chu engtin nge an lo mang ti angai to a hliamna tak tur lova aladam chu mak a in ti hial zokani a thian te thisen chu a thlon mei tur ani lo a uzi silai muruak chu a thlaka tuitlema in le nu chuan hmel ma te hun le an hmangai em khopui thiang hlim kulbang lian pui mai lam chu a thlir phei tarana thlipui na zolpui atle zota ma se atop kharna tura ropui le a hautak ber tur chu aron thleng don chau ani